Kawngchhia som ni pali December ni ani a chomhalama kan ti tur chual puite kan ti fel noin thingtlang lama Krismas lo thleng tur pula mihar sa te tan thilpek sem na run pui nei turin aizol kan chu san vel mek ani thilpoi mote kan in sil shiat nu chon chong china in pathian hena kan in koltira zo inspiration foundation te helpa mihar sa champui turin kan sin chuak don ani chumi nu a chuan kan tumna hmun lampanin kan in zui chuak ta ni abul chan nan khan pui khuwa kan lut ma sabera Pola sang idi to Hey, chung klok taka kini misual berte lalpa imite iron tir zelava long tu kan rinchia chumi nu a is phailing a kan lut le a ti chuan thimhlima ke pran khuwa kan thleng vele ta ni lalpa kan phung long kan son na min pek le in chu fucking on leros ne na long tu sei dan pogan lalpa kan in rong man lok dana chuan dar lo na ri tum kan ni a amai ro chu rem chan jok na wangin sunlu chip kan pan tlang ta zoka sunlu chip khokong hi overroad metal lo ani wangin an khokong a thalo hle maya tuna hian zan da riat ari to a kho thim vek to a van doi thlak devin kan tang pal ta lau mai nó mới ăn đi nó cái đó chỉ có hắc hắc cả lục trứng rồi tang chiang mai mai om lo Go! Chơi! Yeah! à thầy Nó tiếng gì? hoi te suk te ko ni poi Thế mà dòng hiện năm mà trong nó chụp. Tập bột mấy đòn. Mà dòng sang bột chín bột đòn mà lẹ. Rồi, chuột thế nhá mọi người. Cô hay nhặt sang chưa rồi? Tầm lớn nào. Tầm bắt ô. Thôi. Được lâu nan. Lên. Ô, thế có con ấp một cua vứt của mình cũng ngon. À là bèn lấy hết thèm. Kalau soi đòn mình xịt xong xong. Ôi trời. oh come on oh oh hey chuak tai pot chuak ta ti vero le zandar ko le chan ve khan sunlu chip chu pathian zara duang takin kan thleng ta ni oime ten zanri ai tur tui takmin lo siam sakba ka kan ri na tur mun temin lo ruam han sak veka kan lom hle ani ram kan thleng to a rong bol na hi kong nuamin da ireng bik lova kong har sa zo angai changa om ta fo maya amai ro chu heng har sa kan ti te hian zir lai thatak taka keng tel loi si ani zinga kho alovara boru kan nuam hle maya nei hi enge kha o el sai niam kha o el sai niam el sai ni ka sia khale ek lo present ang che a thank you mo khoi ka lo chi bang che boite i du chuan ka chi bai thei cheng em khoi ka lo chi bang che ama sikor tur te hin lei sak toem la nu in lei sak toem lei sak lo in la lei sak lo mo ani chuan ama sikor leina tur kan present don oh wow oh massive kor leina tur kan present don a
hemi hian anu hian I thom no tur te Christmas thom no tur a lei sak don se chuan Ayo. oh moi to kinin seng amo Christmas ha in kho manga chuan in Ayo. tha te lang a thalang min thonang em min thonang mo yes khoi mos tok mai te five patiam mo koi oh kan ti tur ang te kan ti fel nu chuan ko sang kan tlo pol kan zela pat moi photang oh hei hi min la shia em kalau chi bayang che kalau chi bayang che thuang oh thu ro le thu ro le à in lo dam cha ze le Anh bắt cái tiếng sẽ thế khui lam pang nge cha zo a beng hi a cha ngong tok nge cha lo nge ani đâm trái mà đi đắp thả anh em che cánh lỗ hở trên cả đám thả tối này trên cả đám tụi em cái thật tụi em poisa inem eng na nge à thả anh ấy bảo à trồng thì eng na nge cái idam cha ze le là min la shia em kan local thin kha kan lo tung khat chu mo khoi ange in lo wa zin da ya hei tun tum chu thilpek ron hlan che kan du mo thilpek kan lo present ang che o Christmas polin cho te e chamo tun lai I ke chu ila ti che thei chuang lo wa te ro I ke lam pang chu ala che thei chuang lo te ro ban ti hian in hom char chara okay te bu hi lên tóm lẽ mày hey isol tour in bắt đi làm mắm về in bắt đi đâu bụi em về chuan chung ba ka chuan hey hi cheng sanga o hey hi pathian mingin kan hlan che ni o khoi in chi bayang le in chi bayang I lukhum tur kan ron ken che a ti hian hi lukhum tur o lum deuin lo mula lo dam tha zel la chuan ni tong trai ngai em lo tong trai tamla pathian in ti dam thoi thuai ang che o Ivan fel tak em o a she om thin em she om vak lo ve a in phải in đi làm em email tha si if a pa thei top chuin lo en ko zel ro o lalpa kan lalpa isa pian na po mang te lo tu ranga kanin ngai lain nang man lalpa mi te ron tira lalpa tu na dong kan lalpa isa pian eta tu mang te turin lalpa kanom leta aro puja lom tu kan lte betan pu na tu chu lalpa le le va siam tu le da mi lo chen tiang ka nang nang ai tu va ti ko te iran ti van ka lo mai le lam tu sia te I fa pa lo pian cham pa te po si be sin tak chuan ka hu phu lu tu ni kuma kan nu nang mi suai sak to a kumina ka fa pa u pa bera fa min ko ine nei lu suai le ta ka pe chuan a kum zon a thi na lung chian na in fa pa lo pian un kan han huak po hi ka hu phurin ka lunga le ni ka lunga chia thim hlima mau char khu kan thlenga an kho oi me ten zan ria tui tak min lo siam sak vele a
kan valom thin tak em zanria kan ei fel nu chuan sai pum lampanin zandar sari vel khan kanin zui chuak le ta a mau chara tanga sai pum kho hi metal lo overroad ve thawani a ama kan lo tan na ai ma khan a chezo ke moti turani a kan jin kong ala thui boxi a arukin in shil shemang lo hian kan mang angril rutlang hle ani lỡ phổ lỗ đâu aquí là hang cái đó Sok don lo. Nó sao tụ. rồi ma se mak deuh mai in kan hnunga nam dang vai motor pickup four wheel alo tlan lo mai amak kan tin kan valom tak em kan tong trai chan na kan ti lo thi lo ani Lúc ấy mình bây Nura. Nura mo. Thì lo mồm khóc mày đâu ổm lâu à. Ổm lâu là xuân in. Ổm lâu là xuân gần tam đôn lo. cái thằng bảng ô ti chuan kan tlan chuak le a amai ro chutluang taka kan kal zel don mo kan ti line kan ma lo ka Kawngchhia nal le diak lutuk oma chuan 407 alo tang le a darkar thum velan lo in boi pui to lo ni a chu chuan kini po min dang ve le ta ni tun tum kan zin zet zong kan tluang lutuk lo ani darkar khat vel kan tan nu chuan engpo ni se heti tan to pi thalove thapui thoin in beile tem kan an tia a thei the kan in som khoma a thenin a hmalaman lo pot boka a thenin a hnung lama kan nor boka chu 407 chu thei top chuin kan an nora a topa chuan kan nor chuak vele thei ta sha mani ole a chuak ta e a chuak ta tuna hian zan dar ko le dar ko le min som hi le pariat ani a ani nak chuak pel chian ye chumi zan chu sai puma kan riaka atuka oi me ten tuk chuan tui tak min lo bot sai saka kan lom tak zetani chumi noa chuan ko sang kan shoot kul le a vai reng te kan riak vele boka chumi noa chuan aizol lama kan ler le ta ni seri tirai thini chunjom le mek zelani a tlung taka kan zo theinan te chong trai puina kan nen tak meu chewani Rõ. Đeo cho xí. Đi vào bà thì tốt chơi nó lên con dễ rõ.